Ompui pa ziak to ruata chak chuak thingtlang tlangwal mol ve tak mai le school kal ai chuan ram kalte sava ve le lo thlo te thlang zo kani a kaming chu Jonathan ming than moya ani a kum som thum kani to a fit nga le in chi kwa sang kani a kan khwa chuan tlangwal filtia soi kani ve thin kaushan le khotlanga po thei to pin kein mang ve a ni na po ka chel ve nual thin o naw pani chia kan ni a kanaw chuan khochen omlama pasala nei to a kanu le pain nga na ve ber kani thin nupui nei chu hun viau to in mamo viau to maila ka van duai nge ka shelo thani khat kanin zuya engamo wang hian kanin chen le mai thin chu wang chuan meichha hi rin an har kati a kan kho meichha ngat phei chu an ler hlom ve si a tu ma chu han mel wak ka tum to ngai lo aizolami kapa naw chia kapate rema chu aron zin hlo maya kapate rema hi police ani wangin aizolama oma aizola nupuite nein in le lo thatak mai an ne ni kapate rema chuan min han en wangwanga jona aizola narun thokla kan e sai pazai ten mi pachak te ompui turan dosin lopo thadon anom thia poisai hlo chau mai don lo min han ti a keipon aizola om chu kalo chak thomai voi khatma kalakal lawa mu ve chu ka chak khop mai kanu le pa te chu kan dela ipe pho chuan zukomla ma se fel tak le thatak khan zuk om tum sha mangchi o min ti a an phalwang chuan kein siam tan tangal maya kawan phur tak aizola ka kal ve don ta atuka hole mai tur ani wangin zana chuan ka thiante na kaleng kwala aizola kom tur tho chu chilin omve chun cha khop mai kini ang tan chuan inti theina thamatling ve tlatalom atuka chuan kapate bike tharwar maile chaktha tak chuan aizol lam chu kan panta a kalkonga te chuan ka ngai to avela ka ban phur tak em kapate ala chuan aizol nulain munga imite tlalau chau mayang kan khonula ti chuan tluklo takan ni bazara han kal pheila chuan nilengin hoi kwal theyang iom na turte hi mi om thei takan nia doran nei wangin dor bungrua ri tak tak le bu faivel te thiarlo angai thin dona fanu panin neya ano pangzokin pasal nei to in anin chunga chuan pathum chan cheng to a ka soi to angkhan mi pa kher kheran du na chan chu gas te bu fai te dor bungrua vel te thiarlu turan mamo wangania ti in min chila kan tlan chak ang reng buka topa aizol chu kan thleng ve don tamai inte chu bichil deuh hiana oma alian hlomin achangkang hlom hle mai mishing kalte po chu ke endu hle a kapate soi angin meichia te po chu an mel tha in annal tak tak ki kortai deuh ha te chu an ban mu nom tak kongsira chuan kan dinga restaurant a chuan min lu puya kapate chuan idu du eiro heta hian an nei chikim lutok min ti wang chuan pang bale mo kolbasha chume mo omem kati a ma se lo omlo chutiang chu an lo nei ve ngai lo ma se chutiang chu omlo wangin ani chuan chawe ya ke in changban le thingpui ke in ve thung ka e zowata chaw chu min cha sak le ngala atui ngei mai ai na thir zum fir chuan ke e thiam wak lawa kutin ke e top kapate chuan o a enga tinge kutine ya apoi lo e mai te e laklo e mai min ti a chulai muna thokte le thil lo e ve te ho chuan min endeu zewin ka sia anni chuan kutlongin an lo e ve mi alo azia lo rap an mar cha chopte chu tui ka til tuka mana nei ve lo wange rin lo karin an chop sa chu ka lo e zo vek maya si hluam hlom chungin kapate ka puare atui lu tuk ka ti chuan I puar to chuan kalila ti a e man chu pe in kan kal le ta a aizol khopuya chuan kan tlana motor le mi veiwa kan tang kher mai in chong sang tak tak atam bok si karing kham vek khopin kada kwala engkim chu a mu nom vel vek kan tlan lak lo lai chuan kapate ka pumanal tuk ka ti a ka dom char to imar che itam wang kha ni mo tui kan le don ya ti in kong sira dora tui bot deuh mai lein minin zo tir veka kadam huai mai kapate te omna veng chu kan thleng don nai ta ka zuna chuak tol tuk kapate zun ka che don atlan chaklai ni boxia ding mai lo chuan kan thleng chep ibri mai ro ron tia
oi kazuna van chuak te rengem ma se reilo te anin po chu kan thleng hala kazung ma saber ka thol huai mai anin po chu concrete chong ni alo ni ve a anin chung po nuam hle mai fa pathum an nei to a au pa ber me pa chu kum som lai lo ni ve to mana an chung kwa hian an ron zin to a khata tang khan an fa te pon min lo la she ve in min lo ngai na ve hle a zana te chuan kabula te muin ka chanchin ve te chu ka shila an ngai thatui khop mai atoka chuan an veng te chu min fan kwal puya anuam ve hle ni ka phone chu te boxi ka pate chuan an phone lui thadeu mai himin pe a afa te chuan khoidan te min han zirtira ni thum kom nu chuan ka pate chuan pazai chu ron shwaya kaming te min han zota na thadone I chak that mel he mai min ti a eng emote min han zota ti chuan a motorin anin lama chuan min shwai ta a anin chu chong thum lai mai ni in anwai ber chu min an lo a adang zong chu an ma nin an lo a doran nei ngal bok dora chuan thil chi sang sang zuarin bu fai te pon zuar tela nu berin ngak thina dora thok nula pakhatan nei bok kom na te nu pa chuan min ti ti pui pa chuan thing pui te kan ina an thut na chu adu phle mai anuam ka tilu tuka an mu lo lain ka thunon mai an kongka chu aron riraka mei chip ki kortai deu full face khum sang lian lampang pian nal mu mang reng tak mai heron luta anule pati chuan ma te lo ho to mo thingpui in du em man lo tingala ai ka in chak lo ti pa hian miron ena kanom pui tur chu mi ron ti a o he kanom pui tur ani hi ti hi chuan thinom tlangwal te ko reng an ngai to lawang anu chuan lo tingal bata in chung chu aromani aste pa chuan a chawa ke enjui renga a piana nalin among borvel po anal reu khermai ma se nula senior lampang chu ni ve to ti ka sia chokan han eita a an khor tlem lu tuk chu ka bar khat vel chiani chomela tuisi sachini lai kan me a chu ka bar zo ma theile a e che ro zakmia so min ti a ma se ka zak khop mai ka hoi chuak ngam lo kama zona tak an fanu kha thu boxi kalai khop mai chu voi khata tamtok mirong khorta a ka e nem khop mai ompui rumata na antia chuan ka in ngata ka chau ve deu wang chuan ka mu hil har wak lo atuk zinga chuan ma deu taka ka thawa nu ber chu nu thari ni a an fanu minge ro kala shelo nu thari chuan ka ti tur le ti dan tur vel te chu min shila e rong bol dan ti le thil eng amoti dan tur te chu min shil bok ti chuan cho kan han eya ka I zo chuan thleng vel chu an fanu chuan a sila anom pui ka ni wang chuan silve nge ka du sia kalo silve ang tin ka wapan hnaya lo sil su ka ti dan hi lo en zok ro ti in ati dan vel ti chu ke ena a mel te po chu ke en pa zeu bok a mel thare khop mai a khut vel te a mai vel te chu ano em maya alak ngotang ka tiril ru a ngai zong po thataka nei karing ani asil zo chuan ompui pa ka ruma lo cholok te o min ti a ka van phur tak aruma chuan kanin zui lota e khaya van nuam te rengem a khum te chu adup mel khop mai ka ming min zota aming po Emily ni thosoya ni tin deuh tho room chu ti fai ngai don ani chuna chuan ti tur te ka ti zoa dora chuan ko omve a an dora thoknula nen chuan kan hanin kom vela ani po thingtlang atanga heta aizola an chung te na ron omani atuk zinga kan choi kham chuan thleng chu ka silta a pazai chu na kalin nuthari po dora thule to a thleng ka silai chuan hei iman huna ka room hi rontify ro o minon ti a ole ti in kalo chang bata tlangwala pumpa thleng sil le mun phya vel te chu kein me lem lo khop mai ma se nom pui ka ni a ka ti turani miau si midang te man nom tlat si lo ani an fanula chuan kaming pon min ko ngai me lawa ma se hwa chi ni pon ka thelem lo poisa ka mu don phot chuan chia lo pa po min ti se poi ka ti lo emi room lama chuan ka chawa ama polo om chuang lo bathroom lama chuan a zai ra ri ka sia ain boala nyang a computer te dar thlang vel te chu ka shufaya chuti lai tak chuan ron chuak ta towel sen ching deuh mai cha hian alo in to amole a chon le mal vel chu angowin ano nal khop mai kein thak chung chu varanda lam khu o pangpar vel hi tuilo pero ati wang chuan tui kalo pe a ain hamial mial ti chu ka sia ain chi charchara
hei lo hoi te ka mai po bia wem tin min ron zota ke chuan atok chia ka lo ti wang chuan ain en non le vela thadeu khan lo om la o ti in analama chuan min kal santa a ke po dora chuan ka chuk vele a chunulama chuan dor bungrua tlema ron thenga bu fai bek som ron thleng tel bok bu fai chu le lamin pani chu ka zak je ngal mi amaya no thari chuan i wachak ve a min ti top kom rei ve tial tiala ka zak wak to lo thil chin chang te po ka hre chho ve zela an dora thoknula chuan heti hian min chila an wa in lon nei buk sia poisan nga ang farm te pon nei sanga dil te pon nei lom anuam rap mai ke po ka kal ve to emi hi office a thok ve a officer rang deu ni mai kumsom ni pariat vel nin ka sia ti in min chila kar khatle ni thum ka umna ni ta kanule kapa te chu ka chanchin te shil ka chak emema ma se kan khwa signal a that bak lo wangin kanin belhei theilowa message ka thon taringota no ka pa indam chinem ke po pathian zara kadame kaumna te chuan felin an ho salutuk pathum chian oma room sang te kanei sin ka room chu kanin chungang tia deu thonia anuam lutuk nula omvea a mel thakop mai doran ne ka ngak ve china holiday hian an fanu te nen chuan dor kan nga kho thin aizol chu mo nuam lutuk insang pui pui a tambok si motor atam lutuk nakina kala roi veng che u dam takin lo omzel ru o ti in ka thona anu loka anni pon ti han miron thon be a keni po pathian zara kan dame ni tin lova kan fe a kan thlai te po an thalu tu ka sin kanon thon don che onia i omna te thoka o ilarin om takin omang che o ti in miron reply ve ni kan khwa chu ka ngai hle mai tukvera chuan kadaka tlanga langrui tlang nung lama chuan engkhwai moni hi omin ade neu mai boka lung awahan leng tak em zinga chuan ka thoma thei emema pazai po aron thoma thin hle a thingpui kaluma nu dewa nu thari chu ran thoin thingpui chu lo in be ngal boka chome vel tur chu kan buai pui ngala fricha chuan sa omnwal mai bong sa chu siam torin minti a ka buai pui ngala chome thing vela ombangin adang siam ngai lo nu thari chuan dora banga ngala pazai chuan newspaper a chhiar thung an fanu emila chu alaron tholo shim sa te chu ka kanga e siam po chu nuam ka ti to khop mai keima ni in han ni ta se nuam ngo tang ti vel te chu ka ngai to amai mai chin ma se he tiang in hi chu ka dam chung in kan nei thei lawang dariat le achan berik chuan dor ngak nula rengi poron thenga nuthari poron lotin choi chu kan tum tan ta a ma se emela thosi lo nuthari chuan han kikla han kolok mai ro ti wangin ka chawa kongka chu kikin emi cho kan ei don thoro ka ti a tho phang o tak hian o karon chu ka ngaron ti a cho e kan siam tan ta a ma se cho chu khor ka tum ka lo chhum rum talu tuk chu a khor thei mang tlat lo e khai van zia lo tak katha kan mang tam dewa ka khor ve theita ma se rum lu tu ka ngai na omlo kanan e dona cho chun han ena e he wa varum ve tui ti tlem ani mon ti a ka zak hle mai nya tui ka lo ti tlem lu tu ka in thla rung tak chung chuan ka ti a an e thowa ma sen hel deu ti ti trep zel avan nuam lo tak ka e than wangin ke chuan ke e thei maya emi choron chuka amu to of deu nge ni aron tum deu bura cho e tur chu e he kan cho chule tu chum nge he tiang ka e pe lo ti in a tho ta de ya aruma chole ngal dai ke ni po chuan kan e rei lem lo ka ti fel thoi a theng ti chu ka sila pazai po in siama nu thari po dor ngak turina pheile ta a thleng ka sil zo chuan emi room ti fai tur chuan ka chawa kongka lo khara hong lovin emi room karon ti fai don sin ka ti chuan ti fai ngai lo chukro win de hle khian min lo ti a amu to ofani nge yang ka chukle ngal dai chhuati chu notin eng mo ka ti lai chuan ron chuka hoi po lo hoi lo zir top ni ron ni a choka nei lai chuan nu thari chuan inu te ti chung kwa chorona in tuma jona hi shwaila lo bazar pui ti a ti in emi chu thila emi chuan engsange kan leang ron ti a pazai jok chuan arsa le sanga tok bia wanga aron ti ve bok nu thari chuan bong sati nen in nei tur kan ziak do nia ron ti ve le a emi chu khama jona bazar tur chuan loin siam ro ron ti a ka mingin min ko ve ta choi kham chuan ka ti fel sok soka
thleng ro nuthari na sil thung kepo kain bual thuak thuaka ruma lutin kain siam tangala kain siam zo deuh wat nuthari chuan kan leitur te chu ziakin min pe a pazaya po akal deuh chia emi ro alain chei nyang emi kaman to o chona ste patanga kahan ko chuan o kaman chep tin ron chang be a anu de wa ron chukta awan chilo le to takem an kota vespa sin nal tak mai cho tinunga min shuk fai tir bok i khal thiam em nang man khal tia min ti chuan a ka khal thiam lo ka tluk pi palang che ka ti a tu nang la ya he tiang po han khal thiam lo ti khera nia ti in kanui vel mai mai kan khwa khal tur om bak lo ti sha se chuan khatiang khan min ti mi alawang ti chuan le kanin phur chuak ta awan rim tui ve o asam rim la chu tui asam chutle min ala nong dewa kongkoya a koirwal chuan kalo on bezel lo on vezel su ti khan chi lo khan thu mai mai ro mi ron ti a kan tlan zela kan office a kal masalo kang file da lo kangai ti wangin an office a chuan kan kala ke chuan kalo nga ka arei lem lo bazar lam chu kan pan ta a ti chuan kan han bazar ta a ama hlir chuan aleya ke chuan kalo keng zela kan leinem ang reng hle mai taxi stana min shwaya kanom na veng taxi a chuan min thon ho tangala driver ne na chuan pazai te in kothleng in min lo tha mai te a ka ti wangin kanom na in kothleng chuan min tha a chome vel chu buai puin thingpui te kaluma dora te va pe in chome buk chu ka buai pui le ngala tlai lam dar li vela chuan chu i tur ho chun lo thleng ta anwa in mi panga an ni a fa pathum har zet zet an nia cho chu ka kukwar pania chumin sapo chu chi thum ka siama nuthari chuan ka chome siam vel ti chu ron en kwala bai vele ro ama chuan a siam thung darnga vela emi poron ho veta no pang ho chuan an lo nel khop mai aruma te chuan an zui chowa ti chuan darnga le achan bidona cho chu kan eita a kan ri noi noi mai cho e tuidu phian emi po ka vena thlan tla hluamin lo ewe mautwa hi tu bai nge avan tu ye ron ti chuan nuthari chuan jona bai ni kha lo ti ngal wat bai zia ro ron ti chuan kalom ru ang reng khop mai cholni ni a in khom turin anin siam sap sapa ke po chu in khom ve to turin min ti a ma se in khom thomno ka keng tlat lo mai pazai chuan an ruma min koluta a thomno chu du du ha turin min ti a anei na lomin achang kang ang reng hle a amala al tlangwal buka thomno po anei ton lai khop mai kamis dumban tlon chu hain aban chu ka kiu thlengin ka thlep chawa a smart pen su ha in a fit thakher mai smart su dum na zet mai chu ka bun le bok dar thlanga ka vain en chuan mani to ka nal kain ti in hetiang ang hian kalain thuam ngai mi alo kasama chuan gel nuin hairstyle te kasiama in mun to em kalang ule nuthari chuan ron ti a room train ka chuak phe ngala e he ui van nat ve ti in an nu pa chuan min han en vela fiam thu in ti kha chuan thingtlang mi kanum pui pa ti shat mi alo min ti a kan nui hak hak lai chuan emi pon nal tak mai hian ron chukta amwa chuan kaloin so de vela jona chu in al he mai min ti ka be sei te reng nen en po min en manglo biakin lam chu kan panta a biakin kota chuan an lo om nuala min en do hlom hle mai anum pui pa ka ni ti chuan han soi ngala ti chuan mi pathut na chuan ka thu ve ta a mi tharna na na chu min lo en do ang reng kabula chuan keima ang rual vel mi pani anon thu ve a chan pa ka van mungai lo che khoi mi ngei ni a tin mi han zo ta ka in soya ani tak chu lo in khom ve zia ro ke chi pia te lo in mang belan han ti a kan thlanga chuan mei chan thuwa emi po ka zuk mo a chan te shil nge an zo wangin a shil zok po ka shilo anon hoi de thup mai ka lai ang reng hle a kum top lamani to wangin ka ming chu ka ziak lut ta lo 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 a kum thar lama zia lu chu ka tum be dan ani in khom kan han banga nu thari chuan boite lo wa ho ula ipa nen dam lo kan bakan lokang ti in kan pani chuan kan ho a kalkonga chuan na thian ten miron pha a ma siste pan peng dai kan pani chuan kanin zui ho ta nak naka kong sira tlangwal thu khom ti chuan minon en du hle mai emi chu chhelawan ti ve khopin karing ani in thlen ma chuan dora spicy kha kan nei lo take ti in midang dora lota spicy noodles bomb ni heron leya in kan thlen chuan kanin thlaka tuilo chuang turin mintia ka lo chuanga ein thlak zo chuan ron chuka ama zok chuan ron siam ta a mi toy monen hian anin be pa reng bok kanei lai po chuan an lein bereng tho ke chu chothing nen ka me a ka puar le a
anin biak rei dana le anin biak dana chuan abial pa ni om takani abial pa ni anuam ngutin karingani tuna hian thingtlang lama chuan la taila ram lama hlir ka le tonga chakai chitte ai o cha avelin luilama kan kal le to nge yang mase tuna chuan ka na dang ta sia lunga lengin chante hopo ka ngai hle mai luilama anliam le ring to nge yang mole kanu chuan miron behlo mai kan thlai thar ho hi kanon thunang cheu min ti a anon thonia chuan keima in sumustan lama ka kala saip khat miron thon ka han phor chhuaka vaimi mai pol chakai le sangarep beloi le mai ante eng momron thon nuala kapa ka sakhi le sangal rep khai khat ve ve nen nu thari te nu pa po anlom kher mai sangarep chu kan chhum ngala an thur rep an lo thon chu telin ari matui kher mai kanu te chome ron thon lir chu kan siama emi pon tuit email khop mai choi khama chuan imi chuan thlenga sila kein mun kalo phiat fai thung chomai lovin tv te chu kan en hawa pazai chuan confirm kan tlo khat jaw mai cholning khom bana botlo ngumyang jona pon confirm ala mulhei ne maron ti a emi chuan nya kalangu kachak kan sangha ka mucha ka ron ti wata nu thari po chuan alo support khop mai ti chuan emi chu room lama chawin ke po chu ka room lama ka pheya kamu ve ta ngala cholni le churon thengin kanin khom ban chuan kanin siam ngala two wheeler kal lovin an motor moi je chuan kan kal ta zoka anunga eminen chuan kan thuduna amma a chuan an nu pain an thu a kimil kilometer nga vel kan tla nu chuan kongpeng hilo omin kan penga ti chuan an farm chu kan thlengta ni deu der mai nu pa fel deu fala nei lo hi lo omin an lo om chil topa dal le alu te an momo turang kan ken sakte chu ka thiar lu puya an dil lama chuan emi chu tlan phe ngala thati la in ein selfie deu reng mai an sang dil te chu kan ve ena sangha po an tam hle ama sen la lian wak lo emila chuan thla la deu renga ein selfie na te chuan kan lang ve nual bukang sa kan ken nual awangin tlaya chokan e ngala nitla tur chu chulai muna tanga thlir liam chu nuamin tu ma reng hian ho kan na chak ri lo nitla turin mung vela thalak chu nalin fawang thlasik bo ruak nuam to bok nen chuta emi oi emily aizol nula mel thale changkang tak mai thla han lak sak vel chu nuam takani kan zan ho a ho konga te chuan kan thalak te chu kan enleta emi chuan apon mi min mu in ke point ka mu ve bok kum thar kan chuang kai ta a an mani na lama te kal le in ke ni pondor chu kan ngak le tan ta a dor bungra ron thlinga piang ka lo thiar lut nga zela anin shal thei boka bungra po lak de urenga ngai ni lai ni a tuk thwane kham chuan emi chuan karum ron ti fai ro min ti wang chuan ka chawa ani choin bwale mek to in ka sia arum lu dona chuan cheng zanga not pani helo oma kalawat nei mai ka tum dewa ma se thlau nge ani om sia nei lovin peklet le chu thazokin ka sia a bathroom atang chuan ron chhuaka aron sexy le to hle mai ka en thangam lo khai puisa emni ka chara ti in ka peta a anui de oseya e kalo thlo ni mo ti na la a room chu ka ti fai chun zom ta a lo hoi su o ti le to ka hoi lo shim dar thlang ma chuan in chia ke ro varanda apang par khoivel ti chu eninin tuye pek man lo wangin tui peturin min ti a aronin che zo meu chuan a chelo le to khop mai jona enge ka anti paina virkwal vela oi na lutuke ka ti chuan imo vo in chu karon hot lai don ania o ma se kanu le pa ti shil mi aso kabyal parun ho akanin mudona kan leng dona office atringin ka homa ang hotel a chokan e book dona ti in min shila anuan via wangle ani ang mail thale pian dal hanlen puivel chu kawan chak ve taki o tlayerun ni a choye hundon ta nu thari chuan emi chu kola a thian tinen choi khom to rang chuan anu bula chuan lo soi keila chuan ka lo shivek mai si ma se soi lo turin min ti boxia ka soi du tamia lo zana chuan tv kan ena dar saria po chuan alo la ho thei si lo an ngai to awang chuan an call de ureng mai eng mo chuan lamaron siam zela daria ta poron la ho lo an han call po chuan ala thei tamia lawa an no pangai chu thalo ta hle in ka sia aron ho ma chu an mulawa ke chu vamudai turin min ti a ka soi mai don em ni o an ngai thalo po zia ang ma se soi lo turin min ti sia dar ko pel de ushita chuan ron ho ve ta hlul mai
anu le pa ti chuan an lo hau de uhlek nge moni an tongri chu ka ngai thla a an thu sei vela tang chuan abial pan du pui vak lo ni nge yang chuan zui mo juice lampang wain ti vela in ani nge bukang atong dan le anu le pa te hnial vel dana chuan arui ve de unin ka sia avanin me lo tak abial pa po chuan in a phal shim shim me moni le atuk zinga po chuan aron tho chuak pe lawa minron kol top tuivot min lo lak te chuan dora khan spicy wala la min lo chum don nya ti a nu thari bula ka soya tuivot chu ka han pe a spicy ka chum sak po chu han pe a lo engal enga tingi nuam samwak lo em ni ka ti chuan kalunal tuk office ka kaldon lo in chu ron ti a zu in ve em ni tia ka zo chuan o ka bial pa in biar min ron hona achang kang lu tuk ke in be china ti chuan in to su me chitan phi chuan a moi lo I bial pa po chuan in a phalem ni ka ti a o biar te chu phale ani pon in chen tho lom ti in min chang le a spicy e zo chuan a in a chu keng thla in katle ufal nga la nu thari chu chho ve le bok an how don nge engtin nge ti don ka shelo ti chuan dora ni leng in kan oma chon hudar khat vela emi chu dora ron lut ve thola an dor ngak nula nen chuan an lo in nel to boka dale neutrala buk pa in an ti ti dun mel mela kini chu nu thari nen customer ho kan lo welcome thung dar thum le chan verik chuan e rongbol turin min ti a achan chu sare pan e chaka kasiam thiam beran rin bangani kanu le paron thon sangal le sakhi sarep chu shangruk vel zetalian chu ka chuma gesa hemin ka chu som dewa ka thet som pol noya marcha pui chu ro min le dawin ka bol pul ta a dal tak zetin ka kangbok chome thingnen chon ei hnem don ti ka thereng chopo chu ka chum war dewa emi chuan an hu fia miron bol pui ve atuma salat te ron siam ta zoka chutia e rong kanan bol don ta chu anuam reu khop mai ka chome siam te chu tem china e rong bol lo thiam reu hi min ti chuan ka ti vengun alom ram kan ria te han sare phe tiang hian ka bol thina lom mai an bai chau po him he maila he tiang bol om hi chuan kan e cheu zel mai kan ti chuan rama chuan a tui du ngotang ka kal ve chak rewaron ti chun zom ngala kan tlai chu e chu atui hlom hle mai kan e nem tlang hle ni no thum po e bang zeu zeu thren kha no nga kan e zo in chung khosak engkim e rong bola tanga chuat no le in suk thleng in ka kutan da veka ha thla ka ti shan lo ne so min ti wangin nuam ka ti a ka phor su ring mai ni in ri ni lo ni hian achang hi chuan emi hian ti ve thina bu theivel hi chu ka thiam lo wangin in ri ni hian emi chuan a tleilok sa teu thin an chung kwa chu ka bel chianga hausa in sum nga hle ma se anin la changkang lu tuk lawa bu fai te po atui chi le man ton e kherlo an doran zor ang chuan e ve top mai ma se chang hi chuan pol tur atui chi kan le ve zeu zeu thin chome te po an du changkang bik lem lo mi zo chome te hian du hle a bai le bol ti vel bora hian an choye ti tui china emi room chu ka ti fai zeu zeu wang chuan pars vel hi alo da du da thei hle mai min pe ni lo chuan kalak sak ngai lo thani lai ka lo om be ta reng mai ka lo chu cheng sang nga ni a thama sa lo nen sing khat chu lo ni ve reng mai in ve nan sang thum chu da thain sang sari chu kanu te ka thon ve ta a an lo lom kher mai ka thom no hak tur vel chu bazara ti chuan ka han lei ve a bazar chu me zor na chuan ka bo tu khop mai ka kwal meya ka kal na ngai ti chuan ka kal non reng mai ma se ka bo ta bik lem lo restaurant a hian ka luta lo leng ro me che pakhat chuan lo ti thwaya ka thua minui du em miron ti chuan atu em kan lo tia an nui huk mai ane in siam velan zia na le khani ti reng ka lo shilo miron peta a sap tronga tamlu to ka chiar thia manglo cho hi om chuang ka du o ka ti a cho chu om lo an lo ti a heta in ziak sia ka ti chuan nula pakhathian khoi mo in ziak em ni ti pain ron ena chawo lo maron ti a an nui le hak mai ka van zak tak hoi chuak me alovin ka e zawa aman pe in ka chuak ngal nal nal min soi zui ve nak nak hlomang chu emi room chu ka ti fai the ema wang chuan ni tina ti fai po ngai lem lawa ama chuan ti fai tura min ti huna chau ka ti fai chen injini to kha chu office cholte ni wangin an office chu khoya mon picnic dona akal don chuan lo han ti fai mai ro kamut na po ka ti fel man lo ti wangin akal nu chuan a ruma ka chawa nidanga chuan a room ya kal thin kha ni ama se to nai ro akal tamia lo ka ti fai ma chuan a khuma chuan ka wa thua avan dup nuam tak
kalau mu vela akhumbul vela thalak an school kal lai vel te an chung ko thalak te le sapram le vairam vela an kalna tar chu ken kwal vel mai meya athil tar moi vel te chu mu nom thamatling akhum chu ka the fil faya alukham noya chuan cheng zanga tlang enga moza thilo oma pani pathum vel lama ila achhiar kher to lo chuan a shilawang ma se ka du tlat lo achan chu tu man min mudon lo ma se pathianin min mutlat se ni in suk tura da kholti nen chuan chukin pazai te room lama ka lut le a in suk tur bok la chuak le in mesinin kanwai tir ta a alo noi chungin an room chu ka ti 5 ve le bok choma chung chu ka boy de charchara chunulama chuan dor ka bangak ve le theita sha mani zana chuan mi choron ho har le angring to anan kol thin karon ho don chia tiring chung sin ron thleng thei tak tak chuang lo pazai chuan hau deuh hlek angai ni fakmoi ne nanin mule ni nge yanga ti a nu thari po chuan enga ti nge hetianga zuina thla thei mi alo le ron ti ve boka ke chuan kalo she lo der dar som vela chuan ron ho vele ta shama an lo hau ta a sutiang fakmoi a zuin mi so enga ti nge thla thei mi alowa ani ai tha poi mu ve chewa pasal nei hun ve to ma se ti nge ni soila zui tla ta ti in an hau ta shep mai zana chuan a tabri lu tukaniang zinga poron tholawa anule pati chuan han ngai sakmi alo tur shemve rianga yen ti wangin ka han cholawa pazai cho na kalin nu thari chuan kan room so lo wati file ro ti wangin ti fai turin ka balota an khuma chuan polythene he lo omin achunga chuan poisa an dora in shalna niom tak he lo om cheu mai azat an chiar kil kelom si lowa lachen poni lan chilawang ngatinge mo poisa hi an van du da thin vile ka tiril roya suma chuan an boilo ve le ni don hi khoi mi alovin ka kalsana nu thari bula chuan ka soya evalate kalo thengil dei ni kha ti wang chuan ka wala a andora thoknula chuan dali alu lo buk me ka ti pui ve ngala chuti lai chuan ka phone ron ri a emi lo ni reng mai ka helo ngala dora yum chuan in chunga lut lok te min ti wangin ka lota artui chum le bong te han pe tora min ti wangin ka han pe a alo lamu alu lo nat wang chuan dam doi te ke tira amit chu bui de chuk mai makeup man loin amel thama zo ka kan shia chule theithor kan nem zuklate nimbu kha kan lani chuan miron siam sakte ti wangin ka chuka nimbu pum ni chu lo omin akor nen chuang ka silfaya ka zai bial vek nuwa marchamu le chinen ajino tlem tilin khan king chawa tuiti mel takhyana eya ai lai ka mu chuan ka chila put the lo ei vero ka ei zo theidon lo ti wangin ke ipuya ai zo chuan a thawa amai te wa phi nuwa amule ngala athil eina vel chuking thain ka silfai ngala nu thari chuan min lo zot ngala ei thur ka pek tho te chu ka shila nu thari chuan emi chu swal ran lawa abial pa hi kan du pui lo lu tuka abial pa hi sumdong ho sania ma se zu in mi ni tlata ama wang hian emi po hian biarin vel ti he lo ching ve thina abial pa hi ama ain kumngai na upa a zuin mi ni lo sela chuan a filan ho sabok ma se ho sain fel ma se zuin mi ni chuan in nei po ni se anin nei rei theidonin kan chelawa fasha an siam tammai maidonin kan chia a chuba ka zunin reng chuan an dam rei don lo in nei ta se emi hian he a hian in tam tel tel don tlata rui hlo laka a filim le kaushan bel tlat mi po amu zo te reng nen zuin mi khera du tlat hi chu makani kan ke chipi leader po hian ala ron rim reng thena ma se emi hian du tlat lawa boy thlakania o ti ina soinu anwa zanya kan ki lai chuan emi chu anule pa te bok chuan an zil le a an hau po ni lo ma se emi chuan ka chen to soireng su office a po ka kal to lawang ti na ti taw ta a athawa room lama chona chhota daya nu thari chuan office chu kal to lo tum tak tak ange a soi to hi chu ti bur thin sia ti in pazai chu ena an putin hena kan soyanga kar khat chol turangin a thin ri mare nuwa kal le mayanga ti a choi kham chuan office an puti chu han be kwal vela zinga po chuan kan rualin choron e ngai lowa anuwa ke ma chuan cho chu kan pi chhota thina anin chung bo ruak chu niam hli a katan po nuam lo khop mai inrin ne ron thlenga ni thum lai office a cholna ni ta dor kan lo nga lai chuan an dor ngak nula chuan nu thari bula oi mi so kawan mukha te mem tina wa hoi pheya kan ve en ve chu a motor chu lo shufai me ka anu chuan boite khongi kaldon awati a confirm a ti ringot in lo chang e kaldon chuan jona hi shwai tel ve ro nangma chia chuan a chi lo ati deuh tlat si chuti anu an fa makal tur chuan kanin phur chuak ta a kong tluanin kan min belo ang tlukani
rilwa thil dang dai omani nge yang bazar thlen marim laya dingin kan saken vel tur lein bazar lama kan pheya fama chuan tlai chu inga la ti ni nge yang bazar vela chuan mel sha thi muzia thenti chuan in pa emni tungi kalpu hi ibyal pa emni anti de urenga a ni lave kanum pui ni hi ti na lo chang zia zela ki po chuan anum pui pa kan hi kalau ti masave thobok ma se emi po hian ka thian pa ti han ti vetal se ni tur ma se ti dan ve ni maya ti chuan atopa topa an farm chu kan thleng ta hlol mai farm veng tu te no pa chuan kota thing to aturan lo ekmeka kanan ha chol dam te te a ti chuan thing chu ke pui ta a kalola ne so khop mai min en thap ringot tuin turin thlama kaluta emero kamutlat lo ma se an sanga dil buk thing buk noya chuan ngoi ringin alo thureng chuni in ain dom kuna thilenga mo chungai to ani alum ka ti wangin korka phela emi poron hoi ve de ureng ka chet vel dan chu ne so ti ve poni mai the thing ka ezo sakvek nuwa ka in sil thuak thuaka emi bula chuan ka thu ve ta in thlung de uyan emi rilro van ha mel emem ve enga tinge ti in ka zota nia ha ve e chuwang nia hilaya kalhi ka do khopui bo ruak so kaninga ti te topa ebial pa chui chinem ni zuin mi chu chen dai ro christian chung ko din pui thenge hi thania ka ti chuan chen po ka do lo min du ro puisia in chen ai chuan thi po thlang zo kang kalaka fel box sia min kher thiam box si kanu le pa ti hian zuin min du box si lawa ama la hian a ngei the box si lo ti in min shila ni e in chen chu har ve to thawang no le pa tho hi thabirasin ka ti chuan nianin om min kal san te ke ma ka do ti wangin ka kal san ta a kan saken te chu siamin thlai eng emo kan mi a chokan ein himin kan puar khop mai thlam kot vela zam zo le sa pangpar emi moi ang maya sin nal tak tak te chu in lama khoi tan chuang ka lo puya nu thari chuan ke ma jok chu mirong kol te tlat mai inon hodon to em sanga khawoi khat evel run man te o lo ti wang chuan wan beng tu ti nen chuan len so in kan mana thingtlanga seilian kani buka engkim mai chu al sam te hian ka ti zungzunga wana tanga kan chho don lai vel chuan emi chuan juna ron ti pa chuan mirong kwa chuk chuk maya akorba chuan panganga lo bet ring chuni in kela chuan kalo pen thlak sak maya akorba chuan a kha tokin pangang chu han kai de uring mai se ka ti khop mai chutia in munguna chobel khajin ho na na kha chu kan lo in nelin kan lo in ngai na ve to hle a atir kha chuan thin chiat mel ka ti thin ma se lo thin chelem lo kanin shilngun be ema wangin abial pa po chu atha ve de utana chat na kan neya atha tak tak em ti chu ka shelo an scooty pazaya khal thin chu in zirnan kan manga me patan phe chuan ka body na tlin buka ka khal thiam har lo khop mai achang hi chuan ruma tomring lo hian tv kan en hawa emi phone an thalak le video te min mu na sa thinin abial palhui chanchin te le eng eng momin shilve na sa thin ta hle a ke po hian kan kho chanchin le kan nun hlui te po ka share ve buk thin kanu le pa te subya ka tum thina ma se signal a that lo wang chuan tronga fia lo thei emema ti hian sms ka thon le taringota nu pa ka ngai thin lutuk che win dam tha em kadamania o he kom na po nuam ka ti ve tel telesin chuan mo min cha ang khan rin takin na po ka thoka lo te ken kholanga na ki na chuan in thadeu kan sa ve don nya ti khan ha dam ta khan lo omula ka lo hi karon thon je lang cheu na khalo thok wak wak lo ula thil pakhat thil du cheu kaneya kanom na nula hi ka me chemu to chuan a mel tha ka le tiber a filin min du sak box ya amanen ba kanin kom ngai lo ma se ompui pa tia min ko le zeu hi ching thina chuan mo ka mangai cheu ti in ka thon ta a ka thian te ho po chu sms ka thon thina ka thian kom ngei ve ber ne na phe chuan kom na nula hi mo le chuan ichiri thei hia lang nupueta na ka du thu sami ama hian a kim vek tin ka thona ni la chuan bem to pla du che chuan me wa nei ni mai min ti a kein me wa nei ni chu cha kom khop mai ma se tiang nei tur chuan an ma ni ang thowa me ho sa ve tho ni ngai ti in ka thiam pa chu ka va reply a november thalai hol vel ni a tlai kha chu emi office bang ron ho chu nidang ang lo tak hian ron man mo lut e mema chome ka lo siam lai takani a mela chuan lo thon na ka mu enga tingeng thil ngei ton tia ka lo zo chuan karon ho tur kha kain khal chuak don cha tin mi pani hian min man beta zai re ma fanoi ni tiro nang hi ipa aya hian kan da thamai don che emni ipa kha din mun der thonga ding reng ania lo film khu ro sen tia
kamishian ngai pon ni lo ti na soya pazai chuan tu tinge niang ti in a fanon lo ti dan chu a thinarim mel khop mai andin mon chu der thong don yawin pazai chuan a sha ni nge yang karuma lo lutin compound bela ron kalan omem ti le kongpuya motor dinga omem ti pazai chuan min thli thlai tir tareng ani atuka chuan a parwalin emi po chu kala tlaya po chuan ran hodun le a chutiang ani thumvel an kaldun nuwa chuan engma thleng zui le to si lo a shan be ve in an na chuan an kal le a ma se nu tharinga I thalo chuan a fanu chu kol de ureng mai thin ke po chuan ka ngai to ve tho mai pazai hian engtiang takin nge miswal la ka lo che thin ka shat pui lova police te lo ni a lo china ve do thin te poni ma na chuti taka an fanu thleng maya an huat pha chu khati zong khatun chumata na kan ngai thlak tur chu ni e